ole tunruma chuan kumzabi som pakua na lam dai towa Argentina atual thanarap thak tak mai le an chui chua dan mak tak mai kan ngai thla ho don ani Francisca Rojas di Carabao hi kumsang khat zariat somruk panga a longchol na hmun khopui Nicosia Argentina a alo pianga Nicosia hi seilen nana mundu omle ral muang tak ani nge ni Sanghaman tu te chuan jing ni chua ve le longchol mun chuan chua san ngal thina nipuya phei chuan mitam tak chu hmuna chuan chol mangin an local khom thina ni tuipui kam vela le abul ram ngo vela te chuan intilimin hun nuam tak an mang thina chu tiang hmuna chuan Francis Kai po chu naupang lim thei tak hoi hom tak le mi tran pui pe em ni in a seilian ve ni inte takte an chung kwa in an khosave no thina zirna bulte a han tran ve a ma se heti hun lai kumsang khazariat somriat palia non religious education le atho na zirna dan an pasma zong kha chuan Argentina a hian zirna an kalpui thalo ema ma se he dan an pas nuwa tang hi chuan nau pangten zirna tha an donga an ramdin mun poin ma asonin a thangna sa maya hei wang hian mitam tak chu Europe atangin an ron pem khoma industry lama an thangna sa mai bok foreign investment po apung chak le a khopuya te chuan na tho tur atam deuh dewa hei wang hian mitam tak chuan an kho sak azi omna ti in na tho tur omna lam khopui chu an pan na sa hle ni ma se Francis Kai ero chuan chung hun lam te chu pan ve du chuang lovin an khua re tak mai Nicosia chuan a om tarenga chu hmuna chuan seilianin tlangwal pakhat Ponciano Carabao nen in nein fanu pahni an neya au pazok chu apa ming choi chin Ponciano ti an sa ani kumrung mi ani a anau pangzok ero kumlimi ni in Felisa ani thunga an khopuya tanga lavak lova an cheng nge ni Francis Kai chu dar karei tak na thokin khopuya chuan akal thina ma se a tho hun chung rei a in an hloero abei tham viau thungani reilo te a an nu pain kar po chu a thalo thuai maya mi te chuan thu engemo an soi neu renga Francis Kai chu an na tho na hmuna chuan voitam tak mi padang nen mu an ni thin thu chuan Ponciano Bank chu a thleng tange a anu pui chu mi tha ani lo thu te an hrilta fo maya chu tiang chu an nu pain kar ani taka chuan Ponciano po chuan anu pui chu then mai tha in a hreta a anu pui hena chuan in thena du thu le afa te pahni chu hruain khoya emo an kalbo tur thu a hrilta a Francis Kai chuan apasal tel lovin ama mai chuan engma ati theidon lo ti a hresi a ti chuan apasal hena chuan ngai dama chance voi kha chia pele turin ange ta a ma sia pasal chuan angai dam theilova ala no panga rim takin na a thok boka a chung ko tan thei top a chua chung po a anupui khosak dana wang chuan a fa te chu anupui bola khosak tir chu thil thani in a relova ti chuan a fa te chu ama chuan a hruai ta ni kumsang khazariat somkua pahnia chuan an ram chu a hma kumhni liam ta a in atla che chhole tranta a an GDP chu 11% in atla hniama mitam takin na tho tur an neile talova hlola atla hniam duai boxi Francis Kai po chuan engtin nge sum amamo khop a tho chua thayang ti chu angai tu na save le ni zu ni som pakua ani a Francis Kai pasal Ponciano chu chonu dar ni pelto lama ina alo ho a ma se kong khar chu chung lama a in kaltlat maya po hon ngia la tum po chuan a thei talova chumini chuan Francis ka chu afa te pahni nen ina chuan an oma
Ponciano chuan Francis Kai chuan chuak chu ni se aron hril ngei a ring si engma aron hril bok si lo wang le Francis Kai chuan Ponciano chu ina alo ho thin hun om vel chu a hriat vek tho sia wangin engemaw tak dinglowa omani a ringa hemini hi pathian ni ani a mi zong zong deuh thaw chu na thok chuak lovin ina an om hlomani ti chuan Ponciano chuan an then omami Raymond chu ama pui turin avasoma Raymond le Ponciano te chuan kongkhar chu hon tumin an beita chiama eng tin tinemo an hong theita rama in chu alian lova pindan po tlem te chau a oma kongkalu atanga nai te a chuan Francis Kai chu chuata a ngonga zayani ti hria takin thisen nen alo munuai maya pindan danga chuan an fa te pahnih po chu an thi to ani ti hria tak hian an ruang chu alo let bal mai boka an thil hmu chuan a thawngin rap thlak an ti em maya Raymond chu ran pui tu tur ko turin a tlan chuak ngala reilo te a thunei tulam chuan ron thleng thuaya Ponciano chu amang angin a fa te thi dan chuan a thawng le bok hriat thiam harsa ati in a kun tlok ringot mai ani Francis Cairo a thi lo wangin en kolna adon watangai ti an hria a Mase Francis Kai chu Dr. Tan chuan ama maya en kol ngai na om lova atak sa hliam chu thu ran ni se mi a ang main mule mal nei lovin arak chiam maya thu nei tulam te chuan tual tha na thlen na mun te chu a thei angin an han en fi ngal zunga chung no pang pani Ponciano kumruk mi le anaw Felisa kumlimi lek han that du tur om chu an hre thiam lo hle a ti chuan Francis Kai chu adam deuh hnu le apa ngai deuh hnu chuan thu an zot fi ta a ani chuan a fanu te that tu le ama ngei po tha tum tu chu an then omami Raymond an then ompa Ponciano ne na in chung ron lut masaber chu ani thu a soita tlat mai le Raymond chu ina ron lutin suadur mangin aron be ni in ain soya chumi nuwa afa te pahnih po chu a that le ta ni in a soibok mase thu nei tulam te chuan makan ti hle a Raymond chu an mani puitu le tran puitu ko sak tu ani baka in kha chung lama a in kal tlat box ya wangin hriat thiam harsa an ti hle a Francis ka hne na chuan Raymond chu an mani be tu chu ani takzetem ti chu an hanzot non le rama ama han en reng po in Raymond chu mi tha tak ani mela chu lova an thenom khoveng te rengin minel om le zau ngil nei le ril ru tha tak thenom tha tak ani thu hlir an soi boxi Francis Kai chu a pasal Ponciano laka arin om lo ti Ponciano chuan a hriat taka wangin an fa te chu abula om tir arem ti to lova chu wang chuan an thenom pa Raymond chu an fa te anu hne na tangin lova hruai chuak turin ati a Mase Francis Kai chuan chu du big lovin police ne na kal atum ta a Raymond chu naupang te hruai tura a local chuan Francis ka chuan naupang te hruai chu a lo phal lova ti chuan in hnial buai chawin Raymond chuan a be tamai ni in Francis Kai chuan a soya ti chuan Raymond chu man ani ta a Raymond chu tual tha thu boya man ani thu chuan negotia pumpui chu atuam chuak ne hle a tu po mai chuan Raymond chu thiam lova an ngai vek to mai ani police station an hruaya thu engemaw an zo hnu po chuan Raymond chuan tual that tu ani lo thu soin tran a kho ve tlat thunga chutia a tran ve tlat awang chuan police lampoin angai na an hre thiam lo hle a an thu zo dan kal mang chu thak dang lamin tle machero wa deuh hlekin thu chu an zot le ta kumzabi som pakua na top lam thleng khan Argentina a hian misual te in puan tir nan hian tongka ringota thuzo mai nilawin
han khoi ve deuh hlak te pawh hi khap ala ni lem lo ani chu tianga zo na an zo chung pawh chuan Raymond chuan tual that tu ani lo thu le Ponciano atran puizong bak chu ti anei lo thu a soi ve zela ma se police te chuan an oi sak chuang lova Raymond chuan engemaw kawng zawng talin inrol na anei an ring tlatani ti chuan investigation chu an nei chhun zom zela hun engemaw chen nu chui na an tho nu chuan thu hretu pakhat hi alo lang lol maya tual tha na thlen ni chuan ina alu ve thu le a thil mu te chu Raymond a thu soi zong zong nen a in mil veka chu baka tual tha na thlen zinga chuan Francis kai chu a pasal ina chuan a kala na sa takin anin hau hnuwa a pasal chuan a chhuah sana heti lai hian Francis kai chu a thin rim hle ni in a soi bok police te chuan hetia anin hau hnu Francis kai thin rim hle lai hian Raymond hi ina hian avakalani an ringa ma se in chu chung lama a in kal bok si Raymond nilovin midang hi in chunga khan an lo om ve reng zawk em niang le ti chu an ngai tu na sa tamaya tual thana thlen ni atangin kar khat lai aliam tak nu chuan Francis kai hliam te chu doctor chuan a en fia theita a Francis kai chu ladam fel chi lo ma se a hliam ana sat lo wangin a zia om chak le a hliam le nu ma te an han fia chuan a hliam te chu rin aida in alo na lowa a ngong a hliam po chu alo thuk lo hle mai thi puina tur khopana hliam alo nei reng lo mai hi alo ni a Raymond an be na na ahman ni a soi suadur la chu alianin a ritle mai boxi doctor chuan angai na a hreta lo hle mai le a hnunga le aluwa te suadur mang chuan a be ni in Francis kai chuan a soi si a ma se doctor chuan suadur len dan le ri dan te Raymond a palen dan te chu a han ngai tu in tak tak ni ta se engtin nge liam na tham eng ma anei lo ti chuan a ngai tu na a ti buai le nge ni ti chuan July ni ria ta chuan chu tual tha na chan chin chuan an om na atanga mail za thuma hla Buenos Aires province khopui La Plata a thleng ta hiala thu nei tu te chuan an case chu an ngai tu atran ta a police then khat te chu fin fiana sang te la khom turin Nicosia chuan tir anita a an zinga hian inspector Eduardo Alvarez a telve nge ni heti lai hian Raymond chu police custody a da ala ni renga tual that tu ani nge yani ti hriat na evidence ero an nei chaw le ni chutiang chuni ma se rin hlel kai an hriat om chhun ani miaw wangin chua mai ero an hre hle thung si inspector chuan a hmun a thlen chuan tual thana hmun chu uluk taka enfia adu awangin in chhunga chuan fim khur takin aluta Ponciano le Felisa te tha ani atangin ni som ni lai aliam to awangin case chu chui chua wat chu tul hle in a hria a hun po alo thlonin a hmangral mai phal hau lowani tual thana hmun a enfia zo hnuwa chuan police station a kalin Francis kai statement le Raymond statement te chu a han chiar le a ta chuan fel hlel deuh chu a omina hria Raymond statement le midang pakhat statement chu a in ang chia ma se Francis kai statement ro chu omze om lo ni in a hria evidence mumal tak om lo chu chen police ten Raymond an hreng chu a hrethiam lo hle a Raymond chuan voi khat chu Francis kai chuan a mangai tak chu ani theingai don lo thu a soya a chan chu abial pa chuan Francis ka chu fa pahni nei to ani awangin anei theilo ani ti in a soi ni in a soya inspector chuan chumia wang chuan Francis ka chuan a fa te pahni chu a that tamai ani a ring ta hle a tual tha na hmuna chuan a kir le ta a uluk le zualin in chung chu a en fia ta a evidence engemaw tal chu a om ngei a ringa naupang te mut pindan chu uluk takin a en fia ta a
chutia fin fia na zon takte a han zon ta ka chuan kong khar hon na chuan thi sen kai hi awa muta a kutzia alang theya aro to awangin a uk deuh to nge a film khur takin chu thi sen kai chu ala a forensic lama en fia turin a thon ta a Francis kai chuan a statement a chuan nau pang te chu an thi hnuwa a khoi mi alo thu a soya chu thi sena chuan fingerprint ni om tak an mu chu alo ni nge yani chuan an case chu an chin fel thei nge an ring ta a heti hun lai hian fingerprint chui chu dan chu thiam to ma se tual thana case chin fel na nero an la mangai lo thung ti chuan Francis kai le Raymond fingerprint chu an la ve a maktak main inspector in thisen kai awa mua fingerprint le Francis kai fingerprint chu alo in mil chia maya atira chuan Francis kai chuan a phana sa hle a mase police te chuan an chui chua dan zong te an hril ta ka chuan a tang ngam thabik lovani thilom dan chu ti hian a soita a pasal laka arin omlo wangin a pasal chuan an fa te chu Francis kai kianga om chu thil thani in a hrelowa chu wang chuan a pasal chuan an fa te hruaya mundanga kalbo san atuma ma se a fa te tel lo om chu angai ngam lova ngai dam adi le a pasal chuan angai dam du chuang lova chu wang chuan a fa te nen chuan an om ho theilo ai chuan thivek sela ti chuan an om ho thei don ni in ngai dan anei ta a fa te pahni a tha hnuwa ama po chu in ti hlum ve ngal atum ta ma se a fa te a tha hnu chuan ama han in ti hlum le em chu angai ngam ta chi lova ti chuan chung a thil ti zong chu an then om pa Raymond chu apu tavek ni in a soibok Francis kai chu thi tur ema a chung thu rel ni lo ma se a risel na te en fia ani hnuwa kumsang khazaria som ko pali September ni som nia Dolores tan ina dam chung tang tura thon anita heta hian adam hun chung chu amang zo ta ni Francis kai hi Kovel Puma police ten fingerprint manga tual thana an chui chu masak berna ani ole khati zong khani se ka video te milo thlir sak thina wangin in zawai chunga lom thu ka soya chuti rual chuan tun trum kan video hi athalak lak chhon tur haum lo wangin heti hian karon da top maya milo thlir sak thin tu te in riat thiam na karon nge ngal boke hun man nuam vek ole